Zopui mihrang, Pasaltha Ralthatkhuma then hnihna, Bung thumna, Ziaktu RK a tlau. Zokhumi nula nalh tak leh pian tha tak mai, ralbawhnaah pawh kal ve satliah ni lova, a tupa ber pawl nih tlinga a chet tlat chhan tur awm ang chu an ring thiam ta mai reng a. Chutian sawi ho nak nak hnu chuan Lalsaia chuan lungrang pasal tha Tinkhara thu chu a man chho zui ta a. Leikapuia chuang chhuakin an tlangvalte ruang thutpuitute chuan ngawi rengin an lo thlir thup a. Lalsaia chuan aw han thianin pasal tha Tinkhara kawite bik hriat tur chuan an thutlukna chu a han sawi a. An nin lungrual taka an pasal tha an zui tur thua an lo chhan takah chuan ro hran rel turin lal inchhungah chuan an lut leh ta a. An tlangval te an vui liam hnuah tlangval thenkhatin an ral pem tur ni ta te chu hruai turin an ti ta a ni. Suarpui lam chuan Lalsaia leh a pasal tha te chu mak an tiin an khawmna hnuaia awm a muanawm tur zia te chu an sawi duh hle hlawm mai. A ni taka, mahni leido khua te tu daia ralman leh sala kaih awm ta lova, lungsi taka an nawp khua ten an bel zui ta zel mai chuan an lal Lalsaia mai ni lovin an pasal tha te leh tlangval te pawh Thisena tui hal a, rawng taka mi chungah nunau te chu sawi loh, tuna an ral nawrna ah an thihna tur thangvalhtute chung ngeiah pawh an chet loh zia te chu an fak hle a. An Lalpa Rualkhuma pawh lal chi ni mah suh se, Lalngil nei leh zaidam a ni a, Lalsaia erawh Sailo lal ziding a nihna chu lang hle in an hre thung a ni. Chu mai a ni lo, Chutiang an ni chung pawhin an nula te leh naupang lam chenin mahni inveng thei a ral beih an zirtir vek te. An nula zingah Saithangpui te thian dun phei chu tlangvalna zawng beih chi an nih lo zia te nen lama an han hre meuh zawng. Thei ni se Zopui tlang chu kai ve mai tak an nap hial mai reng a ni. Zopui khua chu zing ni chhuak chuan a chhun hnim ruih a. An mihrang valte sunpui ve ni mai awm hian Vanzawlah chuan chhum a inphan rang ruai bawk. Lalpa Sepa chal leh ran dangte chu talin zingkar atangin pathlawi bul liana ho a fatute chein Zawlbuk tual zawl an mawi a. Tlangval rualte chuan thlan chu a mal te te theuhin an lai bawk a. Zonunmawi Pipu nun ze ropui tak an chhawm chu an lantir chiang ngei mai. Hetih lai hian nula lamin tuichawi lam an lo buaipui ve bawk a. Saithangpui te, Zokhumi te, U Sangtei te ho chuan Darngaia fanu Chhingtei te, Aithangpui fanu Zodui te chu tuikhur kawng lamah inzui dal dalin Saithangpui chuan Zokhumi hnenah a hriam hman dan te, thalka a thiam dan te chu engtia a thiam nge ni a, tunge zirtir thin tih leh a theih hram chuan cham chila zirtir ve tur chuan a ngen ngawl viau mai a. Midangte pawh chuan an lo tuihnih sap sap a. A chanchin mawlh chu an hre chak zual ve bawk. Zokhumpui lah chuan a nu nena zawl tlei ngawpui thim hnuaia an pan lai te, a nu hmel mangen mu tuara a tlu lai te chu a mitthla ah lo lang leh uar uarin engmah sawina chang pawh hre lo chuan a kal ngawi ta miah miah a. A pen chak ta viau mai bawk. Chuti ta chu nula puitling ve tawh ta chuan a rilru tur awm chu hrethiamin Saithangpui chuan, U Zokhum, min ngaidam teh, ka ti pal der a ni. Sawi lo tur ka lo sawi a nih chuan pawi ka ti hle mai, tiin thupha a han chawi leh hnuhnawh a. Ni e, Saithangpui hian lal inchhungah sekrek a khawih laia Zokhumi pa, Pasaltha Sangkhuma thusawi kha a hre ngat mai si a. Zokhumi lungluhna ngaih mai zawhna a zawt a ni tih a inhre chhuak leh hnuhnawh a ni. Zokhumpui pawh harh chhuak zawk ang maiin a han kal muang ta deuh a. Saithangpuii chu a dar a han dawmin, Saii, engmah tihsual i nei lo ve. Ni e, ka nu phuba zawng zawng hi ka la zo tawh a inngaiin, chu chuan hlimna min thlen turah ka lo ngai thin a. Mahse hei, tunah chuan chu chuan hlimna min thlen hauh lo tih chiang takin min hriattir a ni. Tiin a chanchin lungchhiat thlak tak chu a sawi zawm ta a. An upa fapa Hmuliana ten a nu thlama an pawng sual rawn a sawi thlen lai chuan tuikhur an thleng ta a. Midangte nen an nih tak avangin hun dang a sawi leh ah tiin a tawpsan ta rih a. Saithangpuite ho chuan Zokhumi thusawi laklawh tak mai chu hriat chhunzawm an chak hle a ni tih hriat takin an thlir zui hauh hlawm a. Amah Saithangpui tak pawh chuan a lo thik en titih tawh kha. An ina a pa Sangkhuma thusawi a hriat atang phei kha chuan a rilru a inthlak daih a tih thei awm e. Zokhumpui chu a lainat mai a ni lo va, a ngaina thar em em tawh zawk a ni. Tlangval thlan lai ten thlan an lai zo va, an khawthum tlangval nun chan te chu zing karah zah taka thla liamin hnehna lawma ral tha te lu aih lam rem ta si lo chu Lal inah upa te leh pasal tha te an awm a, Lalpa Zubel an kuan laiin Zawlbuk hulhliapah pathlawi bul liana har mei vil chawl hovin tui um sawhin zai an vawr a. A rel sual lo vang khawzopui liai luai a, Lallai kungpuia vul Saipui Lallian vang khua an Darfeng fam hnu zaiin ka awi thinlai a hnim. Chun nun ram chuan sul ang haw tur a thlir ang maw? I rel sual em ni khuanu hraiten zing vawn zawl an kai? Tiin bul lianan a aw lian tliang tak maia a han thlawh fawn hlek hlek mai zawng. Lusun chhungte leh khual val lam nen Lal in lama mite pawh lo chuang chhuakin an rawn zawm a, ral lu lama hun hman a rem teuh lo pawh lang lek lovin Pathlawi bul liana awr hnawn zarah khawhar lenpui zai an sa nileng a ni hawt e. Hetih lai hian Lal in kawmchar Haipui Bukhlimah chuan Zokhumi hovin Saithangpui te ho chuan Zokhumi thusawi bak kha sawi tirin an lo bial laih a. Muliana ten a nu an pawng sual rawn a, Lal hnena a ni lo zawnga thu thlenin a nu Zochhumi chu a pa Sangkhuma dam lo uire sana puiin zan khawthim hnuaia a pu tuna Suarpui Lal ni ta Lalrualkhuman zan khawthim hnuaia a chhuah ruk tir dan leh Muliana te hovin an um zui dan te, a nuna biruk tir laia silaia an kah tak dan te, A nu thi turin a lam hawi a ring mang lova phuba la tura a chah thu te. Chuti laia thlasik tum 12 vel chauh a la hman thu te leh kal ngaihna hre lova a awm laia a pu ten Zawltlei ngawpui puka an hruai a, a phuba la tura ral bei dan thil tinreng an zirtir dan te, sapel dan chena zirtir a nih thu te chu a sawi mial mial a. A ngaithlatute hmel lah chu A changin thinrim hmel an pu a, a changin lungchhe tak hmel, a chang leh nui hmel te an han pu leh rih thin a. Thawnthu ngaihthlak tak hian an ngaithla a ni ber a, hawisawn lo lekin Zokhumi chu an en thap a ni ber. A han sawi zo chu Saithangpui chuan, U Zokhum, khawngaihin kan khuaah hian cham la, ral beih dan min zirtir ve rawh aw. Pasangkhuma ka dil dawn, Silai leh chempui, tiang hman te chu a zualpui chu u thla lovan min zirtir tawh a, ral pawh kan hmachhawn tawh. Mahse nang ang em ni pha lo mah ila, thal kah leh fei, chemte hman dan te chu min zirtir ngei la ka duh hle mai. Kan khaw thil tawn vang hian ti ila, khumah avang hian a ni mah zawk e. Ka hmeichhe rilru no hi lak bovin a awm a, U Sangtei lah a lo chuti bawk. Kan khua hian mi pawi kan sawi lo chung pawhin beih kan tawk leh thin si, a ti kauh kauh a. A thiante pawh chuan an lo tuihnih sap sap hlawm bawk a. Zokhumpui pawh chuan cham thei a nih chuan zirtir ngei chu a duh hle a, a sawi chhuak ve mai bawk a. Saithangpui te ho chu an lawm ngei mai. Saithangpuiin. Khuma vang tih thu a sawi rik zauh chuan Zokhumi beng a ver riau mai a, a zawt zui ta nge nge a. Saithangpui chuan U Sangtei chu a han mit sir ralh a, Sangtei lah chuan a lo buk khum zauh mai bawk a. Chutah Saithangpuiin Thatkhuma nu leh pa te nulat tlangval laia thil thleng atanga tanin an tun dinhmun an sawi chu Zokhumi pawh chuan a lainat ve hle mai a. A changin Sangtei chu a en leh tlawk tlawk a, a chang leh rilru tawt hmel takin a thaw leh hak thin a. Thatkhuma te unau chu a khawngaihin an thil tawn leh pal tlang tawh te chu in ang a tiin ani erawh a pan a la uap a, a dinhmun chu a la van neih zia te a hre chhuak uai uai bawk a, a ngaihtuahna chu a vak kual ve hle tho mai. Eng eng emaw sawi zuia an rik nak nak lai chuan tlang auin ruai siam tur a nih thu kal chunga a aupui loh loh chu hriain an tho sap sap a. Fatu ho ruai siam pui tur chuan an chhuak ve ta a. An tlangval te thla a, an vuina hun te hmang zo a ruai te an tihfel hnu chuan an hnih thum deuh bawk nen Ni liamin khua a thim chu a ni ruai tawh a. Zan lamah chuan val upa te thu angin veng then tin te chu khaw chhunga ruang chhuak te inah theuh chuan khawhar lenpuia insem darin khual lam pawh chuan an duhna lam lam pan mai bik lovin an thlenna veng theuh te chu an zui mai a. Mawi tawk an thutpui hnuah an ṭin ta hlawm a ni. A tuk khua a lo var chuan Pasalṭha Lianruma, Thatkhuma Putea te, Saitluanga, Saithangpui Putea a te khaw hnih pawh chuan an khaw lam chu pan ve leh tawhin Suarpui lam pawh Saithangpui leh a pa Lalsaia'n an ngen angin Pasalṭha Sangkhuma hovin tlangval te chu haw liam vein Zokhumi leh Pasalṭha Nunchunga leh Puiluaia te chu an cham zui ta a. An phawkhat ṭawmpui ten an liamsan tuk aṭang chuan nun chan an zir dawn a ni. Heti lai hian a tawn mang la si Ainawni pawh Thatkhuma hian a hmu ngai meuh tawh lo va. A rilru chuan mak pawh a ti ve hle tho mai. A chhan lah chu hre der si lo. Mahse Chawngtinlerin a unau hringmite an pui ṭhin bak chu An kum khawchhiatna thlen theitu an nih avangin zawl a phal hauh lo va, an vo bik a nih avanga a chhungril hriatna lama an pui bak chu sawn lo turin a ti tlat kha a ni a, a dik reng a ni. An khawsak phungah huai emaw, rau sual eng emaw tawng fuh a An hmachhawn dawn a nih ngawt loh chuan mihring leh mihring inhmachhawnnaah hian an inrawlh ngai lo va. Hlauhawm lo thleng tur laka mi bik pasal tha ten an neih. Chhungril leh thazam hriatna lama an puite, mumang lama thil lo thleng tur hriattir te chu an tih phalsak an ni mai a. A thawk a phit a leng dun tur an ni lo tih an chiang ve hle tho va. Chuvang chuan anni pawh mang lamah tak ngial pawh inlan lovin hun an hmang a. An ral beih che tla erawh Ainawni te ho chuan an thlir ve reng thin thung a ni. Hun leh ni te an liam zel a, Thalka leh Ngun hnam vai feikhawh an inzirtir te chu an sawt hle a. Tlangval ho leh nula dang zawng ai chuan Saithangpui leh U Sangtei te Zoduhite ho chuan an thiam hma fal bik zel a, Darngaia fanu Chhingtei pawh chu a hmasawn pawl a ni ve tho mai. An zirtir ni atanga kawl a ni chhuak chhiarin vawi nga lai chu thlang kawl a liam tawh a. Zokhumpuite ho chuan haw an tintuah rilruk mek laiin zan khat chu Lallungdawh ri hnim kianga an titi laih laih laiin Lenglen hun a la pel rei lo. Chhim veng in pakhat in hnuai atangin chhawifa thlawk hi an hmu a, tleirawl ho phei chu an au nak nak mai. Saithangpui te chuan chu in chu tu in nge tih an hre chiang a, mahse damlo an neih awm an hre si lo. Mak an ti hle mai a, Nakinah chuan ka pa ka va hrilh teh ang tiin a tho chhuak ta a. Midangte pawh chuan awm nuam an ti chiah lo nge ni. Lal in kawt kaiah chuan insawn pheiin leikapuiah chuan an kai ta dial a. Saithangpuiin a pa hnena thil awmzia a sawi lai tak chuan. An awmna Lallungdawh sir ri hnim kungah chuan Chingpirinu hramin a han thi zun leh ta dut dut a. Lalsaia chuan tlangau chu tirin Chhim venga Pu Thangsaia te chhungkua leh an thenawmte pawh damlo an awm em tih te chu fiah turin ani pawh chu a chhuak zui ta a. Pu Thangsaia nu Zopui khuaah chuan Thatkhuma pi Pi Rualkhumi aia upa awm chhun ni tawh. Mahni pawh a che sawn hlei thei tawh lo chu a tlai lam mu an kai tho zo lo hi a lo ni a. Thenawmte chin hrilh tura Pu Thangsaia lo chhuak tawh nen chuan kawtkaiah tlangau chu intawkin thil awmzia an han inhrilh zung zung a. Tlangau pawh chuan lal hnena thu thlen leh zetin veng tinah kalin thler tinah chuan mitthi an neih thu chu a aupui ta a. Pu Thangsaia nu Pi Tlemi hi Pi Rualkhumi Thatkhuma pi ai hian thlasik tum hnih velin a hmang tam tawh zawk a. Chutih rualin Pi Rualkhumi erawh hi chu a fa u rual ang lekin a lang thung a. Tunah chuan Zopui khuaah hian Pi Rualkhumi hi kum bih tam ber a ni dawn ta a ni. Lalpa Lalsaia'n tlangau thu thlen a han hriat chuan a inthiam lo hle mai a. A chhan pawh eng dang ni lovin An tunlai boruak avangin khua a fangkhat hle a ni tih a inhre chhuak a tin a ni. Khaw dang lalte ang lo takin Lalsaia hian a khaw chhung hi a fangkhat tawk fo va. Chhuanchham te leh bawrhsawm deuh te an awm chuan Val upa te hnen thlen thuaiin tlangval lam ten a tul angin hma an la zui mai thin a. Mahse tun tum erawh Val upa te lam pawhin khua an fang lo ve bawk a. Ral nawkin hun an hman hlel ve bawk a. Tin, amah pi tlemi tak pawh upa tak ni chungin a hriselna a tha a, a chuti mai ang tih rin tur pawhin a awm lo ve bawk a ni. Amaherawh chu a kum bih lam lo tam ve ta chu a hming ang takin a nun pawh a tlem ve tawh bawk chhap a. Natna hrehawm tuar lova a lo muhil hlen ta mai pawh chu Lalsaia tak pawh chuan Lehlam zawng tak chuan hahdam thlak a tihpui viau va, amaherawh chu a khua an hlut em em. A dam kum chhir tam berin zing vawn zawl a han kaisan ta mai chu a ui ve hle tho mai a, tih thei erawh awm der si lo. Zopui khua te hi kan sawi fo ang khan an khaw hmun leh tuitlan ten a zir nge ni dawn ni. An dam a thuiin an hriselna tha viau hlawm a, Awm lai vanga boral hi an awm lovin thalai ngat phei chu an inchan ngai lo a tih thei a ni. Tin huai leh rau sualin a man tih ang reng phei hi chu an awm ngai hauh lova. Hmanah lungrang tlangval, an chi khura chi teng riak te zinga mi huai man tih lo kha chu sawi tur pawh a awm zui ta lo. Khalah an pasal tha tuai tir that khuma theihna pho langtu mai a ni leh nghal chhap a. Zopui khua hi rual ban lo kan tih ang chi pawh hi an awm lo viau va. Hmana pakhena boral ta. Ralin Chemi Thatkhuma u Sangtei ruk chhuah an tum tum a, tawh sual tawk ta lo kha chu Zopui tuiliak zingah hian mi hui deuh kan tih ang chi hi an awm lo hrim hrim a ni. Pitar awrpuar pakhat chu a awm ve awm e. Chutia kum lama an khaw rohlu an chan takah chuan nula tlangval, nu leh pa la va lai deuh chen chuan Pu Thangsaia te ina leng lovin tual lai leh thenawm ho in te thleng chuan an awm hmur mai a ni. Lenghnar ar an khuan that that lai chuan Lalpa Lalsaia chu dingin thu a han sawi ta a, Hei, kan hun tawn chu a zia lo hle mai a, Pu Thanga te pawhin hmai zah a na ka ti hle mai. Kan val upa te ai awh pawhin thupha ka chawi ni teh se. Kan hun tawn a nawh chih kher em mai a, tlangval ten ral ramah ring an rawlh lai a lo ni chhap nen. Val upa te pawhin khua an lo lumin thler an lo suar hman si law. Mah reng reng se Keini a khaw uaptu lam zawk hian tiang dinhmun hi kan tawng thei tih hre turin kan lo tualim lo ve bawk chhap a, keimah tak hi ka inthiam lo hle a ni. Eng pawh ni se val upa te pawhin min hrethiam se, nula ten thing lam buaipui lovin. Naktuk zingah chhung tinin thingphur keuh ni se la, faisa pawh ken nghal ni se, nula lam ten tui chawi lo tum thung se, tlangval thlan lai te chhawl hal dawmna tur pawh an kutah awm rawh se. Tin val u deuh ten Thing chhehna leh faisa dahna lam lo buaipui se, tun atang chuan chu chu kan tih zel tur a dah ni teh se, a han ti a. Valupa te pawhin an lal thu keuh dan chu tha an tiin an tuihnih luam bawk a. Pu Thangsaia pawh lo ding chhuak ve in, an tunlai boruak leh buai vawvet karah khawtlang mi a tua te tan pawh han inthiam lo emaw Lalte leh val u lam tan pawh chutiang a rilru put tur a nih loh zia te, mite an lawm loh zia te leh chuti chung pawha an chunga an lalpa leh an khawtlang an that em avanga lawm thu te sawiin a nu Pi Tlemi chuan dam loh vanga buaipui ngaia awm a neih loh avanga an ni ngei pawn phawk lova An dawm hlum loh dan te leh tu tan mah indemna chi a nih loh zia te sawiin a thu chu an tlip leh than a. Lalsaia leh upa te pawh tawk fangah chuan an ṭin ta a. Tiang chuan a tu fate ruang kil ṭap leh rai rai ṭhin nen khuan var ta a ni. Zingah chuan zan lama an lalpa sawi angin an che sang sang a, tlangval thlan lai te pawh an thawm a tha viau mai. Pathlawi bul liana hova an awm tawh hi chuan zakhua an rawi hle thin zawng a ni. A kap nam lam deuh nen titi vawrin, Kan suarpui nusal tha Zokhumi ngei mai hi a ni kei. Lawmpa ah min han thlang se, Hliahtu awm mang lovin thlam chhuatah han nghapui tluk zur mai sela, Sepa lungleng ang maiin han kalsan daih a ni ka chak ni, a han ti a. Tlangval rualte chu an nui leh dar dar thin a. Chutih lai chuan Dailova chu suarpui pasal tha nun chunga chuan a thlak chiah a. Thlan khur thuk ve tan, inpawh chhuah a ngai tawh An zo tep tawh tih a thukah chuan a chek tam hman lo. Thatkhuma chu a hnung lam atanga lut vein, Ngah nge maw khual val ten hma hlen khalh min tum mai mai le, khawnge lo hahdam teh? tih pahin nun chunga mawng chu an kawm zauh a. Nun chunga zati han din er zawk rual chuan thlan ko lei vung tharah chuan an theh kai dawrh mai a. Tlangval ho chu an haw haw hluah hluah mai a ni. Chutih lai chuan Saithangpui te chu Zokhumi ho bawk chuan an tui chawi haw hnuah tlangval ho tuisik in tur kengin an rawn thleng ve chiah a. A duh reng vanga zuang chhuak ni lova nun chunga rawn invawr chhuak nawlh chu an rawn hmu chiah bawk. A chhunga awm chu Thatkhuma a ni tih leh ani chuan a rawn vawrh chhuak a ni tih an han hre zet chu Zokhumi zawng Thatkhuma chu engtiang chiah chak nge ni ang tih chu a ngaihtuahna luahtu a ni lo thei ta lo. Nunchunga leh midangte pawh chuan chu chu an ngaihtuah chu a ni ve tho mai. Chuta tang chuan chung an hun hman dan zawng zawng chu mitthi awmni khuaah tih dan phungah an neih ta a. Thlanlai khur atanga invawrh chhuah te chu tun thlengin tlangval thlanlai ten infiam nan an la ching ta fo a ni. Ruang an thlak fel a, zanriah rel hun a la ni lo deuh tihah chuan kawtchhuah lam atangin pawi tlangval tih hriat tak pahnih chuan khaw chhung an rawn pan a. Khawlanna tlang atangin a khat tawka darkhuang tuvu leh hluah hluah thin an hriat avang khan Zopui khua chuan mitthi an nei a ni tih an hrethiam nghal mai a, an rawn tawi khawmuang zawk hi a lo ni a. Chung khual valte chuan lal in lam an pan ding nghal a. Ludila lal in an chuan kai hnu chuan Lalsaia leh Upa Hranga te chuan an lo chhawn a. An khual valte thu rawn ken chu mak an ti tlang ngei mai. Hun liam ta a lal fapa Rengpuia thihna thlen tuma an beih. Lentlang liama pawi khua Tuivar lal biak nawla fanu hmel tha, biak pari zawl tling vawn nat thu an rawn thlen mauh mai. An pasal tha tlang pela hming an lam ngat mai si a, an mitthi vanga an awm kim lai a lo ni bawk a. Tlang pela te ko tur chuan tlang au chu Lalsaia chuan a tir zui nghal a. Zawlbuk tualah pasalṭha Thatkhuma te nen, Suarpui pasalṭha Nunchunga te nen an lo awm lai a ni a. Tlangau pan Tlangpela chu a koh thu leh an thian ho a lal inkai tura a tih thu a han thlen chuan ṭawngṭha a thlahin an thiante chu an kalsan ta a. Pasalṭha Thatkhuma te thian hovin lal inkaia inchhunga tui var val Pasalṭha Liancheua naute hmel thu tak ran mai an han hmu chu mak an ti hle a. Ṭhut hmun te rema lalin a koh chhan te an han zawh chuan Lalsaia chuan tui var val te chu an thu ken te sawi tur chuan a han sawm zui a. Tlangval upa zawk chuan, Lalpa, i pasalṭha ten kan khua an lo kai a, remna chawhlui te hlim taka kan kil ho hnu, pasalṭha ten kan khua an chhuahsan aṭanga thla vawi thum pawh a la bial meuh lo tihah khan kan Lalfanu Biakpari chu a chau tlat mai a, chaw a ei meuh lo va. Tuisik ringin a awm a ni ber mai, tiin a chau chho dan te, inthawina leh enkawl dan tinrenga an enkawl hnuah pawh eng an lam aia zual zela a khum ve tak dan te, a tawngvaiin tlangpel a hming a lam tak fo dan te, Pasaltha Lianchevan a zawl tling vawn nata tlangpel a ngei koh tur a ni a tih avangin An lalpan a tirh tak an nih thu te chu a sawi ta zar zar a. Ngaithlatute an phawk hlawm hle mai. Thatkhuma te thian hovin tlangpela an nuih ru suk suk hlawm thung. Lalsaia chuan, Khaile, kan tui chhak lam kal te thu chu kha kha a ni a. Kei leh upa te chuan thutlukna kan siam turah ka ngai lo. A chuti mah ni se tlangpela a awm a hei. Kan pasaltha Thatkhuma te nen khan in hawi lam tur chu in kut ni teh se. Mah reng reng se chu tlangpel, tui chak mak pa kan va ni mai awm ve, tia nui hui chung chuan tlangpela chu a en a, tlangpela chu an en rawn thup mai. Upa Hrangzika leh Upa Thanseia an tawng rual thawt a. Upa Thanseia chuan han kian tlai khaw hnuin an han nui leh dar dar rih a. Upa Hrangzika chuan chil lema kam han tep chap chapin, Chu tlangpel, in tuichhak ral nawr chu in han nung viau a ni maw? Nge ni Lalfanu chu a lo hriam hre viau zawk em ni? Nui hup pah a an ti chu upa ho nuih bawm a hawlh ngang ni tur a ni. An bu tlat tlat hlawm a. Chutia lu a kel sam ṭo bam tawh upa min ber maiin fiamthu a han thawh chu. Mang anga lam kal te lo chhawn mah ni se an insum zo lo chu a ni e. An khual lam kal te pawh chuan lal inchhung boruak aṭang chuan an khawzopui tlang inrelbawl dan leh An lalten an awp dan tur te chu an rinhriat thei ruak mai a, an mang an thu keng mah ni se, chutia inpawh tak maia an thu avanga infiama an han nuihpui te chu huat enin an en lo hrim hrim zawk a ni. Upa Thanseia chuan an thu chu thupui fun deuh zawkin a han vawrh a, chu lah Lalbiaknawla chuan kan kar thu chhia chu a nghilh chiang viau niin a lan tak. Kan pasal tha te chet lakna chin lah kei ka lung a dam e. Remna saui tan ai mah a nghetin an han thlung tih lah chiangin a han ti charh charh a, a dik ngat mai si. Lentlang pela Lal fapa Rengpuia thihna leh Lalte chhungkaw chunga an rawn chet ngawt dana lungawi loa Lalbiaknawla khua han kai kha an ni a, Saithangpui pawh manin an um zui a nih ngei kha. Pasaltha Liancheua Huaizawl meuh pawh an pasaltha tuaitir Thatkhuma khan tudawlin an tlawm tak hnuah Kar lam hlat vanga remna Sawitan aiah Lalbiaknawla'n remna ruai siamin inrem taka lungmuanga an cham takah Lalfanu Biakpari leh Tlangpela te chuan thinlunga inzawmin an lo inbiah thu ve ngei a nih kha. Tlangpela te ho chu an la ngawi ta reng a, Lalsaia chuan thutlukna chu an kuta awm a nih thu an sawi nawn leh a, chutah Tlangpela chuan, Lalpa, chutia keia hming hnai sai loh lam a nih takah chuan ka kal ange, tiin an lam kal te nen. A tuka kal mai a inpeih thu chu a sawi chhuak ta a. Dailova leh Pasalṭha Thatkhuma pawhin an ṭhianpa chu an thlahthlam loh tur thuin an lo tuihnih ve bawk a. Chutia thumum an nei takah chuan Lalsaia chuan, Aw le, chutia kan pasalṭha te inpen chhuak dawn a nih chuan, Khawi tlang pawh chuan ula kan khaw zopui thanlai khamtu in ni ngai lo. Chuti a hnehin tuna in chuan tur Lalbiaknawla khua pawh ralchem chawia in hneh mai bakah kan khual tha ten min hrethiamin ka tawng lei kuai chang lo se, uangpui chang lo ila Hnehna zawnga hnehna tha leh tlo ber, thinlung lamah Lalbiaknawla inhneh a ni tih hi a chiang reng mai a. Amaherawh chu tuna inpen chhuak tur erawh ralpui nawka tharum leh theihna hman chi a ni dawn lo va. Enga pawh chu ni se, Zopui valte ti awm reng a mawi tiin kam han thla ula. In kal chhan tur kan chiang a, Lalbiaknawla berin thu a rawn thlen a ni a. Tlangpela pawhin man leh mual thu ah lungkham nei lo turin ka duh che a. Nu leh pa chan ka chang dawn a ni tih kha i chhungte pawh i lo kam thawt dawn nia. Tin, pi leh pu sana keini hnam hnih te hi inneih pawlh lo pawh kan ni lo. Upa te tel ve tul kherin kei ka hre lo ve a. Tiin a tlangval te zingah pawh heng A khawdai ngul leh a sabel te chungah hian mawh lak zel a tum thu te chuan a tlip a. Tlangpela te ho chuan a rana rana lo chu damlo chung thu avanga tui var kai tur an ni mai a, an lalpan inneih thu hla lam lam a han sawi kai chu dawn thui an ti hle a. Lal tan chuan an thu in a zir bawk a, Sawi awm reng pawh ni ngat mai si. Mahse upa te hova kalna chi nia an hriat bik loh thu te sawiin, chumi hnuah an khual lam kal te nen chuan inzui chhuakin mikhual te chuan pasal tha Thatkhuma te in lamah zanriah te an bar ve ta a. Hetia Tiau chhak khua Tuivar Lal fanu Biakpari leh Tlangpela intawn dan hi kan sawi tak ang khan Lalbiaknawla pa dam laia Tiau hrul Lusei khua te runa hmun thenkhat a rawl rala mite suama rawk leh feh daivak te lu an laksak fo avanga Zopui tlang pasal tha Thatkhuma pu Pasalṭha ral ngama ho a chin an bih hnuah Tuivar khua leh an chhehvel khua te, Lusei khua nawr leh tuma thawk chhuak te chu Lentlang pangah lam bunin Pasalṭha ral ngama ho chuan an lo chimih vek a, chu chu an thinlunga chemte riak ang mai a pai nuam lo tiin a rulh let nan Zopui tlang mawitu Lalfanu hmelṭha khua tinthang Saithangpuii an ruk chhuah vanga Thinrim erletin Tuivar khua luhchilh a an tukdawl tuma thil thleng kha a ni. Saithangpui pasal tura an sawi ber Biaknawla fapa lah chu pasal tha thla lova kutah a tlu zui leh nghal a nih kha. Tlangpela te ho khan Lal fanu Biakpari hi hmeltha an ti em em mai a. Biakpari pawi ho hian Biakpari an ti lova an thluk pai deuh thin a, Biakpari an ti a. Amaherawh chu Mizo lam tlangpela te hi chuan Parte tiin an ko mai thung a ni. Ani tlangpela phei chuan a mit a la sawn hlei thei lo kha a ni. Chu chu Biakpari pawhin a hai hauh lo va. An inral nawr lai daih tawh khan Biakpari hian a lo ral en thei tawh lo zawk kha a ni tih an hawsan dawnah Tlangpela hnenah a sawi chhuak nghe nghe a. Mahse, an lei do leh Ral laka hmangaihna derthawng tak hmanga intih thangtlawm kha a tum lo bur a. Chu a chhapah anni ho kutah chuan a nu tapa a lo tlu vei rawl nen. Tlangpela hmuh theih tur hian a hmachhawn zawng tak phei chuan a awm duh lo hrim hrim a ni. Mahse chungte hlei hlei chu chu ral tlangval a sak hming pawh a hriat loh zunin a phuarna lantirtu a lo ni zawk tih a hre hauh si lo. Ni, Biakpari hian a ti dik a ni. Hmeichhia, nula tam tak chuan an duhna chauh chawi vawngin. An mitin a hmuh kha thui tak dawn thleng lovin an bawh a, ral tlangvalte lakah tui ang an nem a. Chu chu an leido te laka an khawtlukna thlentu leh an chak lohna a ni leh fo thin a ni. Upa ten tawngka lamah Hmeichhe finin tuikhur ral a kai lo an lo ti mathlawn lo va, chutiang chu Biakpari hian thlen tir a tum lo bur a ni. Eng pawh ni se khua tua rema sam suih ni tura khua ruat te kawng zawng engti zawng emaw talin hun hian a her chhuahpui thin a lo ni. Chumi tum chuan Biakpari te pahnih pawh chuan inhmu leh ngei tura intiamin an inthlah liam ta kha a ni. Zanriah ei khama Zawlbuk an han kai chu Suarpui pasaltha nun chunga te nen chuan titi khawchang sawi hovin naktip maia Suarpui lam pana haw tum tawh lo ni mah se, Zopui mihrang te nena ṭiau ral han hrut vel chu an chak sak hai a, chumi hnu lama Suarpui lam pan chu an ti tlu ta a. Eng pawh ni se Zokhumi chuan an thang chhungin nula tlangval nunchan lo zirtir zawm zel se tih chu hrilh phawt a, a ngaihdan te pawh zawh ve chu an ti hlu ta a. Tlangval ten khawhar lenpuia nula te sawm tura an chhuah zawh duak tawh hnu chuan anni hnufual a ti tih ta chuan an tlai avangin Pu Thangsaia te in lam chu an pan tlang ta ngawt a. Mahse Zokhumi te ho hmel an hmu ta hauh lo mai a. Dailova chu amah chauh a let lehin eng emaw chen hnuah chuan an rawn inzui thleng ve ta ṭham ṭham a. Dailova chuan a ṭhiante lo awmna lam chu pan nghalin khawhar lenpui zingah chuan eng han sawi chi lah ni lo chuan mawi tawk an ṭhut hnuah inzui haw ta hlawmin chutia anni ho chauha an kal hran takah chuan Nun chungah chuan an thutlukna chu Zokhumi hnenah chuan a han sawi chhuak ta a. Zokhumi chu a ngawi vang vang mai. Saithangpuii, U Sangtei leh Zoduhi te pawh chu an ngawi reng na. Zokhumi te an la haw dawn lo nia an hriat chuan an lo lawm ru hle a. Mahse Zokhumi chuan engtin nge a chhan ve ang tih chu an ngaichang thap a ni ber. Zokhumpui chu a la ngawi ta reng a, haw lam chuan a rilru a luah vak lo. Ṭiau rala tui chhak lam kai ve chu a duh viau mai a, mahse engtin nge min an ngaih ang tih chuan a ti buai zawk a ni. Chutia ngawi ta reng chu Zoduhi chuan lo awm ve rih mai tur chuan a han ngen ta a. Chutih takah chuan midangte pawh chuan an lo ti ve tliar tliar a. Zoduhi leh Thatkhuma pi, Pi Rualkhumi hi Zokhumi hian a ngaina hle a. A chhan pawh Pi Rualkhumi hi a pu, Lalrualkhuma nen hian an lai ah hming a inang chiah a. Zoduhi lah ama nu nau tuna a nu ni ta nen chuan an hming a lo inang chiah bawk nen. An inngaina tlang tawh bawk a. Zoduhi te Saithangpui te ho pawh chuan a ngenin an ngen a ni ta ber e. Chuti na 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 chu mipa zawk te thu chu zawm ve maiin an kiangah chuan kal tum pawh ni se an phal chuangin Zokhumi hian a ring lo va. A rilru chu a sawi chhuak lo ta law law zawk a ni. A ni reng a, ral nawr tur an ni lo va, ran ngo zawng ni em mah suh se Damlohna thil mah ni se nula rim tur chan an chang mauh mai a, zui ve ṭal lo kha finthlak a ti ta zawk a ni. Zokhumin an thang chhunga Zopui nula tlangval te zingah nunchan zirpui a pawm thu a sawi chuan a ṭhiante zawng a ti lawm ngiang mai. Lalbiaknawla khaw lamah chuan an buai hle mai a, Lalfanu Biakpari chuan ziaawm lam a pan hlei thei meuh lo. Tlai thim hmul atangin a chau zual thin a, kan sawi tak ang khan thawi chikimin thawi mah se awmzia a awm lo tih a chiang viau tawh a. Pasaltha Liancheva Thatkhuma hma a dawl ta khan ram lamah duhthalin ringrawlh thei ta lo chu a kan awl lo va, zawltling vawn nat a ni tih pawh ani hian a ringhlel lo viau a ni. Ani Liancheua hi pasaltha Thatkhuman a kiu a khawn pelh sak tak khan ngai a awh thei tak tak tawh lo va, uaithla lam, thathum lam hnaih tawh a lo ni bawk chhap nen, huaite puihna lova hringnun a han hman takah chuan a lo lang ve ta viau mai nen, hna rum han thawk chi hi a ni ta lo hrim hrim a ni. Tlai khat chu thimhlim Unau hmel hai velah Pasalṭha Lianchevan lal in a kai fel. Upa ho pawh lal inchuang kai an la awm meuh lo tihah chuan Liancheua naute bik pahnih Zopui lama kal te chuan lal in kai an rawn dil ta lauh lauh a. Lalbiaknawla chuan, Chulah kan tlangval te rawl la ni, Biakparnu, lo chhawn teh ta. A ti hluai a, Lalnu Ṭialhnemi chuan lo chhawn thuaiin kawngka a an tlangvalte pahnih leh Zopui mihrang valte lo lut an han hmu zet zawng an ri hlut mai a, Lalbiaknawla leh Pasalṭha Liancheua te chu an lawm zual bik emaw tih mai tur hi a ni a, an dem awm lo ve. An manganna hi a thuk tawh em a ni. Chhunzawm leh zel tur.